Mizo Pro Minecraft kan lo le ta voin episode ta chun creeper farm kan siam don ani he channel hi voi khat mun han I chonin ka ming chu DK craft ania hetina hian Minecraft kan khel thina dragon kan he to elytra te kan zonga amero chu elytra kan zon lama khanin voi ta kan tla hlo maya kan thil nei zong zong kha bo veka abul train kan tran thale don ani ti chunin he video hi lo en la munomiti ni chon lo like la ila subscribe lo ni chon lo subscribe don yo chanang itina he Mizo Pro Minecraft ka lo khela chun hi ka starter house ania tina portal te ka lo siama kom na mun hi village ania village a hian starter house starter base te kan lo siama tla hin villager breeder te kan lo siama villager te po tle ma zong kan lo nei to a tu chuanin NCT kan kal to a dragon kan ne to a amar chu elytra kan zon lain kan tla thi hlau me a elytra kan la zong le lo ni kanom na hi island ania nakina kan in son dona nakina chuan mega base te po kan la sadona ni tuna chuan creeper farm kan lo siama nga creeper farm kan siam na chan tur chu creeper ho hian gunpowder an thlawa gunpowder kha rocket siam nan kan ma moa nakina phei chon rocket khatam tak kan ma mo don ani chonin tingla hian diamond ka lo mine thina episode tin hi diamond mine ka tuma tingla hian thil sak thei chin top thlengin diamond pillar siam kan tumanga engza chi ho sangai kan ni thei ti te kha kan en don ani creeper farm siam nan hian zote kan mang dona achan chu creeper ho hian zote hian lawa zote latapi nga khan kal lan du thina creeper ho spawn theina tur kan siamanga chonin zote kan danga creeper khan zote khan lawanga chonin an thina tu lama khan an ka thanga sta chonin gunpowder an lo thlau char to doni zana ni dona Mizo Pro Minecraft a chuanin zana ni chuan en tinge kan ti thin kan ti chuanin kan mu thri na ni khana tuk zi nga lo ni le ta a tuk zi nga hianin creeper farm kan sanga creeper farm hi enge hlalu tuk AFK ngai ang khan sak ka tum to lawa tinga hian kan samei tura ngai la tinai vel khoi mani la ya hianin kan satura ngai la tinga hian kan saang villager kan omlai po hian creeper farm kha lo activate rang turin kan duwa sang lu tuka kan sakha chuanin an activate phadon lawa chuwan chuanin block som ni som thum vel ma hin kan danga tinga hin collection area te po kan la siamanga tuna chuanin tin kan siam photang ki ni ya kita hian creeper farm kan siam do ni the creeper farm siam dan tur hi design all sam dok mai oma stone hi stoning kan samai anga ngoro stone hi kan dai don lawa chu wan chunin englo siam lokang stone generator kan siam lokanga tana hian an huai hian lava generator ka lo nei to a lava hi pani ka lo langa e chunin tana hian automatic fish farm ka lo siama tin kan tinga fishing rod hi automatic kania hlui to khop me ma seng efficient vak lawa ama chon name tek tek khati hanin lui tang khanin a fish thei thina amar zu tu na chona thei to lawa kan ti dan tur chu mingkara hian tikhanin chon engmon nuwa khanin fish kharon omanga amar chu soin khanin efficient vak lawa hei lema zong ba kan nei lawa hen ting hau hi kan don thei ania tangkai lawa happy poi da le deang ikena fishing rod thate kan nei huna kha chun a thamei theya chuanin tunin cobblestone le stone generator kan siam lokanga khongai kan siamang lavak lawa hian siam ka duwa hetin lai in chunga hian kan samei do ne stone generator all sam theng bera siam dan kha kan lo soyanga chonin heitingan chesi danga chonin ches hoizong khan hopper khai da thawanga hopper lam hoizong hianin stair hi danga chuk lo zong in mo khana ni nga chon tingai khan tui danga tui hi luang theya a luan lo nanin tain hi kan danga ra hianin wi tain kan danga di han luang to lawanga mo tui hi kan mo bel loka trai hai stair tina khan tui khai danga achung hi ten ti lenga voi khatle ten achunga khani du na lai bera hin la vai danga film khurangai kang theya thingte oma chuan chuanin kan film khuranga khate khami te khani kan stone generator chu kan stone generator nima seng cobblestone generator pon hal theya shi ki chen khan al du em
Lộc ẩn mà nó lava hay nè phim của ai hay đủ em anh sắc thật lo ngay mấy thế này phim của ai cái tí có ở tổ sự càng tầm vóc mình rồi càng tầm vóc mình rồi mà sự tệ han lâu là càng thế á càng to lâu tu ra ngay là lava khỏi khăn phim của em ngay này thì han cần double phải càng à càng to lâu tu ra ngay ăn chết trước mình làm là kan stone generator chu càng mấy sen apoi lawat kan sa thamei don ya kha kan stone generator chu nia kan siam moi do lo ang hetian om noi hi moi lo tlat khanin hei kan stone generator in khania in chung nei in galo siam ma chang in chung ang hian eng ma om lawa chuanin hei overgrown do lakin thil hun rei to taka om ang chi do khan galo siama hi kan stone generator chu ni achung kan lu tanga chuanin achung khan tena hin tan kan mai nanga thianin kan mai charanga hei stone ania dule cobblestone kan du chuanin silk touch lawi kan manga ti hian cobblestone lom charanga chun khan ting ho kha tenga hen lo thlanga kha kan stone generator chu nia stone kan la charanga creeper farm simnan khan stone tam takama mo dona chuwan chunin stone hi kalo la char doni oh milo call me boy to em la we anh ta hello trong cái thầy lâu có đồng call trả lẽ गया नंबर अभी व्यस्त है thì khăn tóc tổ tu ra ngay là kan en china nga thì ra thì kan nei thea chat khot viu creeper farm siam dan tu hi thing ne liền lut tu ka sakha ka du lem lawa kan man khop tok vela sakha tok don leka chuan chunin kan design thar da nga here na ni ri pota ngoro chen pa kan som le lok don ya i dan vel lo ngai to sain chon survival wo dai ti sul ka chon sak that le kha ngai don na chuan chuan chen pa kan som le lok nga ole kan ven mo khat ve tu na chuan kan ti deuh zung zung nga chuanin kan enanga tena hi lo si mang kha ni ya chen pa lo si mang kha ni ya chuanin hi sang da wa mang kha ni ya amara chu ten anwa hen kan sanga ti chan chu tui luan na tur collection area ha kan siam sa dona tu na chuanin khan ta hen tui luang thenge thelo ha kan en dona 1 true hi kan da chinanga apo 1 true adi kem kan hen doni khana ni ya amara chu ta hen tui luang tang theya chơi kan tiếng thì kan fence kan da hen a tha thei chia so nên tui po hi luang vek thein ke ria kan test le tu pa chu ta hen zo te kan ya creeper hi eng chen a thui nge zo te hin hlau ti kha kan en zo na ni kan ti le chinang insat nge 1 2 3 4 5 block lawa 5 block chin apola tlan chuak thei ani chuanin 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 2 3 4 5 hi kan creeper farm tu chu ni ya tingang hin ani do na chonin antinan tinga hanin creeper han lo in spawn ta
hianin creeper ha lo pinga creeper khan zo tel ho wang khan tlakha nga chuanin tlakha kha chuanin tahan tikhanin kan collection area han lo tlakha zel mai doni chuan hei hi du to gen expand thei dona expand kan ti chuanin sang takpo khan sim thei don ti na nia 2 3 hoin ang che hianin ten tahin zo te om velenga chuanin tahin spawn na tur kha anh cần sim về đây đủ trên khai expand thấy đâu này trap door còn đã nó thành creeper hậu hiện trap door thì full block khamo anh tiếng à ta han kalan tu manga mà chú anh kal thấy đâu lâu này lệ tu nãy chuan survival world đã kan sát tuang tùy luôn nó tur chú cần sim dấu thuộc hả ta ra hiện creeper hậu nó tlang à chuan cần sim lại tur chú platform cần sim à 1 2 3 về lại hiện cần thằng khan lom thri phot sengin kan chuk le lo nga scaffolding hi tam tak kan ma mo do na ai hen kan ma mo ho kan lo da kho manga deep slate kan mang trau dom boka stone nen hen ti khanin hi kan lo zo to khata layer li nei kan siama layer li nei hi to view tu ra ngai la oops a thing và trapdoor tam tak kan ma mo do na trapdoor tam tak kan ma mo na chan chu han lo demonstrate lo gela ni thum tra hen zombie sa one spawn the amara chu creeper hitle ma join an te seta then trapdoor ten kan da hianin zombie spawn the lo nga creeper chi khan spawn the nga zombie sau chu an spawn the don lo ni khan ting ate lu tu ka wang khanin ma seng creeper kha tlem khan an te ve seta tlem in an te ve seta wang khanin an creeper ta chau khan spawn the don ni khan trapdoor ha ka lo da zo vek to a trapdoor ka da zo nu chun zo te ho ha kan son chho don ni than zo te ho ha ka lo da kim vek to a ting hi ni a zo te pali an omanga ama chu hi chuna hian activate theilawa eng shrim shrim om ho chon mob pin spawn theilawa 1.18 ai chuan chu wang chonin chuna hian an spawn thei don lawa ma sengin ti dan lo ma nghe eng lut thei me lawin kan la siam don ani thì hi kan collection area chu nia all samte hote khan kalo siama tu na tan chuanin ji chun ta heng creeper khan on tlanga hei creeper an da seng anin creeper kha lo tlanga chun ta hen aron lut fek don ni kha tuk zing alo ni le towa tuk zing a hen kan en chinanga kan creeper farm kan gunpowder farm a khan engza chinge lo om ha kan en don ni lo la thin ri mani hi nothing ngati ge kan ti phui vaccine nga chon kan en leang thì han ka khar phui ta veka chunin anon tla sep sep to tura ngai la kan lo hak chinang bot la thei lo fa oi baby no pang le ai no pang le no pang dakar khatvel ha kalau fk a kan en chinanga dakar khatvel fk nu khan insat nge kan nei thei kan en lo ni ron ta khave phep phewa ting khan ron ta kha a gan pu dar khan ron thau thina enang 35 21 tam lo va gan pu dar farm thalo ta kan sim ani kan sim ha ve te reng nen poi lo na kina ai tha kan na sim don ni kan creeper farm phatin ka lo ngai to charger a siam dan tu thadeu ha ka chuak thara ma ro chu zan don na jana hen kan mu le photanga
creative world vela han kalau en china tengai khianin creeper ho hi anlo om renga achunga khian anlo om renga amaro chu asir tin ho hi kan extend anga hemi asir ho zong hi kan extend vek don ni chumi kan ti roll tho chuanin lo ho hian lo spawn thea spider ho spawn thei lo tur han kan siam bokonga eng carpet hi kan da zelanga one two na han eng carpet kan da chan chu spider an lo spawn thina ye carpet kan da hen spider khan lo spawn to don lo ni o ti khan da ka ni vel ani le to ka lo musua ya lo tho le ya ko te poi lo dawa en sinang tu na phan pha ta lo tlal zewa khanin kan powder chu lo tam vele ta satai kan khar phui vek to kan activate char to dona review to turanga yang kasoin khan moi lo em ema kiti hian wana ringota kina kan la siam moi do don ni tanai ki ole ma ka soyang khanin episode tin hi diamond kan lo main thina tuna point diamond ka lo mai na diamond hi somthum kan nei bela kan diamond pillar a hen kan da lenga episode tin hi diamond pillar hi siam kan tuma diamond engza ta tam nge kan nei thei ti kha kan end don ni sang to khop mai o ti chuanin kan lo du tok le don tonga ki hi kan creeper farm khania wena creeper farm kan siama a tha to khat view atanai son creeper kha anon tlika charanga episode le chuanin mega base tur chungchang tepo kan ngai tu tonga enge mega base a khan enge kan skang engang nge kan skang khoya nge kan omang tin chi te kha suggestion nei chuanin comment na hain comment lenga chuanin episode le kai mule thau do ni o bye